Niki mangai tluanga tikha kan ngai thla kala hun le ta a chapter 2 na he don thunga inom tak mai jak tu hero at felini a chuan like le comment le share temilauti sakle cheu don nia babe kangai lu tuk che ati chuan Helen in chenang ka ti chuan ai ka du lo chap o chau chuan ati vat ke hian fa pa ka neya anu chu nu puya ka neya nga yani alo soile ma chuan phone call chu kada ta daya Nancy POV Ingmoi soi sar ka thu sha chuan min chong hle mai sar hian min neya du ni chu ifa hi ka fa pa ni ati su phei phei chuan min chong le zwal do soi mela pu box si lo kan ngoi dun reng lai chuan abial nu kha lo lu ta babe min chen lo sham ro a chap ta mai sar chuan a pan nai vata aku a ka chuak ta dai ngati nge kalonat very ngot le ka thut ngai reng chuan ka thu a sar thu soi khan min mol tlatani sar ti an lo chwa chuan ka ding vata ka chuak lok dona tu mai mi ron besu se abial nu nen chuan an chuak nga la so ti son nu puya min som ve ya bial nu nei reng si ti tur om lo ema wang chuan thil ei turin ka chuaka thil ka ei mol mol lai chuan ka phone a lo ria nu te hi lo ni chuan ka pick up vat nu te in boi puya tlei lo thu lo soya lo ho ma turin min cha a boi puya chapri po ka she the office a kalet le chuan sar po lo to a mirong ko le ta ka wang chuan a office a chuan ka lu ta thil ti tur miron pe fakha ala tam em zui ho ma ka tum ve a boi puya chu ka ngai thwa ta ka set ka thil ti tur chu ka ti zung zunga sar ka zo ka ti chuan I ho thei ka van lom tak em ka in pek zung zunga in ka thlen chuan boi puya chu lo mu hi la ka chuk puya khuma chuan ka vamut phota sar wang vek e rong bol ka tlai pha Niki POV Helen kani nei thei lo ka ti pon min nei lo chuan ka in that mayang min vau box si chu du le in that ro nang ai chuan ka fapa ka thlang zok room atang chuan ka chuaka a au twar ri po kala she phareng Nancy POV boi puya nu te pek pa chuan sar thu soi bok chu ka ngai to let le a boi puya engtin nge fa ni thei ngai to vak lawang te ka ti thul ma se kari ruwa tlat bok si boi puya la chu laming kara kan mu thar mel he dar som pania chuan kan mu thei sha ma zinga ka har chuan ka boi nga hle a boi puya lamul lo zoka ka che zung zunga boi puya lo har chuan nu te ka pele te nu te bulada ka tum chuan adu ta tlat la awan boi thak thei tak o office a chuan ka shwai le tat to pa sarin min hau lo sham ka be se ani office ka thlen chuan midang ho chuan min en du le hle a ka ngai poimo vak lo ka room ka thlen chuan ka he ma wang chuan ka thut thlan nok ka boi puya chut lei le hle a awa chim tak sara ro thlen chuan chi bai ka buk vata boi puya chuan na ban le tamai ka pompon a cha vak do na wang chuan sar chuan alo la vata a office a chuan a shwai lut le a Niki POV kamal chunga thumek ka fa pa chu ka en reng mai min an zia hi o min nui chuan khovel hi afam kim vekin ka sha ka o ma chuan a bei hlu hluwa kanuin mi ron phone a nu ka fa pa chui mu ve du em arak chul mai video call chuan ka call a alo pick up vat boya avan mel chatak em kanu chuan ati wong fonga ami ta chang chuan mangai na ka mu thei hial bok boi puya la chu rak chula kanu lo ma tla thunga kanu chuan phone da thei sham boi puya chu ka oma chuan a beya rei lo ti a chuan a mu hi la fapa ka nei hi amak tak zet thlam ka tum lawa Nancy hi nu puya ka nei bokang office atanga ka chwa pui chuan Nancy chuan alo la vata ain thlashun mel le lutuk hi ka khongai tlat zel ka soi kha ilo ngai to tu em ka ti chuan ka shebik lo a tho hakka boi puya lo har ta ka wang chuan office a chuan ka lut le a thut thlenga chuan ka thut thlan noka Helen hian min lati boi don ti ka sha a ka phone alo rik chuan ka kot atang chuan kala chuaka Helen le bokani wang chuan thok kala le te ya phone chu ka pick up a
thil ribur ka sha ta wang chuan Helen icha em min chang bok si lo kamangang to hle ya phone chu in kat da ya wang chuan office atang chuan ka chuak ngal wata car chuan chak zet hian Helen omna lam chu kapana Nancy POV Sarman mo zata chuak lai chu ka thlir vongvonga nupuya min som khan kalom ve manasin le mase ke ai chuan a bial nu kha du zok sia karero natma in sar ka du na hi ka ban san to ang boipuya chu tlei hle ya na chu ka thok chhun zom le char chara sara lo thlen pon mel po ka mel du lo boipuya chu lo poma miron mel zok chu ka muru reng office a chana lut le ta ta ya na kala ti zo lo chu ka ti chhun zom le a sar bial nu hi lo kala office a chana lut vat ka mi tui chu tling pama inge ka shat le voin chu karero no tlat phone lo rik chuan kala vata sarin miron kova thok kala wangwanga kong khar ka hon chuan sarli abial nu chun lawin thut nai hle ya boipuya la chun nui ver vera inau te hi lavatte niki pom tir to su abial nu chuan atiram maka sarla chu tonga tum mel si lo aruk tak chuan kain se ru hle ya pa ngai deuh chuan ole boipuya la ka tum chuan du box si lo atap chuaka sarbial nu chuan sarne na tang chuan lan loka miron pe ya keipon ka chwa puya boipuya chuan hlau mil hle ya ka khongai tak zet a chap bang du si lo nu te ka pek chuan a chap bang thei shama sarten lo chwa chuan ho ka dil wata alo phal sham in ka thlen chuan boipuya chu khuma chuan ka muta ka ute chanchin ka shele zeu zeu thina urini khan mi poisa lo banwala awa boi thak thin tak em kain bwa zo chuan ei rong chu ka bola remi chu lo chuka kan ti ti dun reng astar bula adu thu soya ma se astar chuan adu vak lawan yang engtin ma ina chang si lawa arero na thu te min shila ka khongai reu hlebok ami tuila chu tling ve pama thil dang chu ka soipui ta daya anui le vak vaka he hi nya ka chanu hi ka du chin chu ei tur chana chau ve ta a boipuya nu te ka pek lai chuan ka phone chu lo ria sara ni wang chuan ka pick up wat o sar ka ti chuan ka thil soi khalo ngai to thaliang che ka chan ma chuan a da le ngala in nei po ni mai ila abial no a then chuan lo chuan kan lim rei po karing nek love zan ka mut pon ka ngai to arenga boipuya pa tel lovin a seilan tur chuan ka phal box si lo apa aladam renga nakina lo lian zel se boipuya hian min dem jok don si ni e boipuya tan chawin ka ti ang boipuya tan chaw ti in ka phun sep sepa jing ka har chuan boipuya chuan nu te chu lo zonga ka pevat voin chu office ka vakal she tak em cho te in kein siam ngala sarkhan boipuya lo shwai turin min tia boipuya siamin ina tang chuan kan chuaka basa kan chuan boipuya chuan nuama ti hlebok mi te la chuan mel than lau ti sup supa nu tan chuan lom na hi ni ringot company ka thlen chuan leave da ka chuan pui wata Nikki POV boya chunu chuna yang che fa in nei to phei chuan in nei tur hi ni ringot kapa chuan atia kanu po chuan lo thlop khop mai Helen hi engtin nge ka tiang min kal san du box si lau apoi lau Nancy ka neyanga min ti buai ngam to lau mayang nep min ti hlomem ni e ka nep tak zet ni min ti khan Nancy re runa ka mu pon Helen in a chong khum pon engtin ma ka ti lau ka in chir hle ni ka van mol tak em ka fa pa nge po ka chan lau khan ka nep zia ka she chuak ngala Nancy POV boipuya nen kanin fiam dun lai chuan sarpo lo thleng ve to a boipuya na lo mu chuan a lo ban ngal wata sarpo chuan a lo pom ngala min mel arona ka zam le ngal der to fa po nei to mai ila sarla ka hi chuan ka zam che der thin ka thil soi khai lo ngai to chang to em ati sup ta ka chuan ka har chuak zok o ka lo ngai to a boipuya malam tan ka nei yang che ka ti chuan zan ina palai ka lo ti rang office a chuan a lut ngala ka u ka shil ve nga yani hi ka bechak lem lawa sin le na ka lo tho mol mol lai chuan sar chu office atang chuan a lo chhuaka boipuya chu lo pom chhuaka ka lo lawat
chun chola lo ni po chuan eitur ka cha ta topa ka thil ti lak lo ema wangin restaurant ha po ko kal theilo boipuya chu mu hil tui hle a ka en le thin eitur lo thlen chuan ka ril tram to ema wang chuan ka ei ngal sok sok ka phone a lo rik chuan ka lawat meeting poimo an lo ti thu ta wang chuan sar office a chuan ka luta a lo boi hle paper ne na lo om no ya tarmi ta wa hian a mel that na hi zwal satin ka sha meron mel thut chu ka hoi son rang te e inge ni ta ati chuan sar meeting poimo oma ka o te khur velin ka sha min mel ring bok nen chwa ka tum chu I chwa thei thu ka la soi lau ka ding wat ka ba hoi le chu min mel le ron to a ka nui ringot ko om dan lai lu tu ka wang chuan noi lam chu ka mel char chara a local pheya lo hoi chawro ati chuan ka hoi chawa ke fit nga ka ni bok nen ka en chau hu alo kun hniama ka in rin ma cha mi ron fop thu ta ni chu ka khong ota ka ming phok le in fo thiam dan chu chan let lawa har hle ya chang let ve cha chu war hle bok kanin fo mol mol lai chuan abial no lo lut ta thut mai miron mel rum hle ya a thin rim hle ti sha thei a local phaya miron beng tamai niki chuan a lo dang vata miron ben le atum chu niki chuan helen chuak ro engwangi nge kan pui tur hi koti thla ngam jok ati shoka be nang hian min mangai kha a chap lek leka ka khongai let ling jok chwa ka tum chu ka ban re ka chuan niki chuan miron wana ka en zoka sar ka lo wa chuak mayang ka ti chuan min mel rum e ma wang chuan ka ngoi ta zoka abial nu chap thom kan ngai tharing si kaning to hle niki la hian ka kuta wan betreng bok nen ka thole hak zel niki POV kabulami thole hak zel chuan kanuya ti za hle ya ma se ken sum sham sham ate bok nen adu om tak set helen la chu tapreng bok nen kaning ve to hle ya chwa tir ka tum pona du tlat bok si lo sar ke chu ka lo ba chuak to mayang te reu te chuan ron ti chuan angai lo ka ti supa meron mel rum ve nge ya adu om ti in she box si lo Nancy POV ka chuak thei sha ma boipuya chu mutrei ema wang chong ka ngaya thalo hle ya ka pompona lo har box si lo chu ka hlau thong le zwal ka soi pona lo har lo phei chuan ka mi tuit la hial to har chuak thutin hospital lam chu ka panwata boipuya la chu la har thei box si lo ka soi renga boipui khongain har chuak sham ro ka phun sep sepa hospital ka thlen chuan taxi chang chuan ka chuak wata casualty lam ka pana nurse ka mu masak ber ne na chuan boipuya omdan chu ka shila doctor chu ko ngal wat pona om tura min ti tlata wang chuan ka chuaka ka thu thlanok ka mi tuit la chuan ka khomu chu ti pheya boipuya hian min kal san chuan engting nge kanun chho zelang ka ngai ngam theilo minute nga nu vela chuan doctor alo chuaka ka pan nai wat doctor boipuya chu tha em ka ti chuan tunari chuan ka soi thei mai lo IC wa kan da lut photanga anat na ang hi mizorama chuan awang hle a ati dap dap lai chuan enge nat na chu ka ti wat vun nat na ang deuh hi nia chu chuan an tho thleng hian ati boi theya a then phei chuan an thi pha hial thin ma se ifa pa hi chu chen ti rani hlawa doctor chu kalson ngala ICU pona chuan ka om renga engma ka ngai tua theilo pathian ka aw mol mol renga remi chu chanchin ka washil chuan alo kalvat tur thu in min changa a o changpun a hlau thong ti sha the keima chawa ko om lai chuan remi po lo thlenga meron ko a ka trap chua kho remi chuan min thlamuan reng tlem chuan ka ja om deuh ka phone alo rik chuan ipte tang chuan kala chuaka niki launi ka pick up wat hello a ori ringot po hian ka cha ti chuak ngoi ngoi I cha em alo ti le phei chuan ka trap chuak khoka minom pui turin ka du tak zet ma se ka soingam bok si lo I cha em khoya ngei nom a o changpon amang ang hle ti sha the boipuya hi ka trap le thin ka tong cha hlei thei lo boipuya chu cha em ati le chuan a om dan zong zong chu ka shila kalau kalfatang
ati supa kanin biak na chu kan ti to pa kanu le pa ka chan to a boi puya le zel hi chu ka chan thei lo niki po rei lo ti ha chuan a lo thlinga a mel ka mu chuan ka vakwa a ka thla muang song song in ka sha doctor le nurse run lo tlan pheya ICU wa chuan an lut vata karil ru in ka chong chai mol mol doctor a lo chwa chuan ka vapan nai vata ifa pa hi thalo zela zan in po hi adai to lo mai thei ani doctor in a lo ti chuan ka chapa niki chuan miron ko a doctor chuan boi puya om dan vel chu shila a room le hak zel niki po hian chana hlau ve tak zet kamit tu ya lo luang bok nen niki kor ma chu hu deuh vek to boi puya hi US lama kan shoi mai do na mi niki chuan a ti supa ka en chau kara iti dan dan niki hi karin shi angaya boi pui tur vel chuan ati zung zunga ICU wachanga boi pian lo nor chuak chu kawapan nai vat boi pui changsham sham ro o abianga chuan ka fopa airport lam chu kan pana Delhi kan thokanga Delhi a chuan ka visa turan boi pui meka niki private jet in US lama kan thok chuakang kalau mu hi la nyang niki cha mi rong kai thowa Delhi chu kan lo thleng der to a boi puya chu hospital a chuan omri dona chuan ke ni chuan visa lo chha hun tur kan nga kang kar khat zet kan nga nuwa chuan visa lo chuak thei sha ma boi puya chu din hmuna langai reng niki private jet chuan kan thlok chuaka kapian tirata US leilung karap ve don chu nia boi puya hidam tha se chuan ka hlim ngatang mole niki POV kabula mu mek chu ka thlir wang wang zela boi puya om dan ringo thian kamanga ti ang hlea a thi ka hlau tak zet kanu chu kan chen chin ka shil chuan amang ang ngal em ema alo chong chai tur thu min shila Nancy chu mutui hlea awan du om tak em ka private jet chuan US lama kan thlok meka boi puya ka va en chuan doctor chuan alo boi pui hlea Nancy lam chu ka pan le a alo har tu a boi puya tha em alo ti chuan a tha thu in ka changa angoi reng malam chu mel char chara ama chawa om du karina wang chuan bedroom a chuan kalu san te daya Nancy POV US kan thlen chuan damdo in lam chu kan pan vata reporter san lo tam hlea thla an la char char mase kan ngai sak man lo boi puya tho chu boi ta thut mai doctor chuan thei to pa chua CPR an pek pon a tho chu la pa ngai thei lo ka mungam lo niki oma chong ka mai ka phuma ka tap khur char char niki chu room le hak zela doctor alung phu cha e nurse na lo ti chuan boi puya chu ka en vata hospital kan thlen chuan doctor te chun loading hloma kara changa kan chwa chuan doctor ho chuan chi bayan lo book sap sapa ICU wa chuan an lut ngal Nancy inti fa hi du em niki chuan ati supa lu ka thing heta ka fa pa thi chhongin oma ke hi ka kal son theilo US a po kar khat zet chu kanom to a boi puya din mun chu la pa ngai ringa ICU wa kalu te chuan ka bemol mol reng chin lo har to se ka ti ta ka seta niki po kabula ringa min ngai sakle anuin miron beringa mau ang che in min en to in ka sha Helen miron bito su niki oring zeta wang chuan kamutui lai chu ka har hela ka tho chwa chuan niki chuan a phone da mak kabul naya chuan a lo thuwa min mel wang wanga kalai chep le ngal ka hoison ta dai irel chamem a lo ti sup chuan cham lo ka tia bedroom lam chu ka pana dar thalanga chuan ka in en wang wanga ka cher hlea thil ei that ka ngai ti po ka sha ma se thil ka ei thei thlot lo thin bedroom atanga ka chwa chuan niki polawom to lova ka in thak zo chuan ICU lam chu ka pana niki chu lo tei kwal seka miron mu cha miron panvat boi puya lo hara ati chuan tak takim ka ti chuan alu bu ngata kalom lutuk chu ka mit tu ya tling pam doctor alo chwa chuan doctor acha em niki chuan a zot vat o cha e naktuk lama chuan ward pa nga ya son thei to ang ati phei chuan kalom lutuk chu ka chap chhuak hok
Niki chuan mi ron kwa vata boipuya ka va mu cha mi ron mel kara kamit tui chu lo sur zung zunga abianga chuan ka fo pa mi ron nui vel nia Niki nen chuan thil kan ei mul mula in ne chui du ta em ati supa o du e ka ti ta top mi ron mela anui suka ma se hi om chin thil kan ei zo chuan kan leng kwala a phone a lo rek chuan ke en vat Helena lo ni renga mi ron mel zuka laro ka ti chuan a pick up ve maya Helen engpo soima la nupuya ka nei don tho Niki chuan a ti supa a phone da tamak hospital lam chu kan pana Niki an mu lam chuan za takin chi bayan book sap sap khuma kamu mai maya kalo mu hil da yan yang ka harle chuan zandar sari lauri thera ma se khwa chu la war fika Mizoram chu ni se khwa chu athim to ang chu tiang thil ka ngai to mel mel lai chuan ka hnunga chang chuan Niki hian meron ko a kala phozok zui amala chu nui suka kan shing nun tur hi limna nge lungai na lamani angle jing ka thau chu ka phur to hleya boipuya ka kwa wong wangang ICU wa changan lo lak chwa chuan boipuya cha mi lo ban wata ma se doctor ten khoi wa kan phal lo ward lama chuan an da ta a Niki chuan a fapa chu mel wang wanga anuya a mela po alom zia a sha the boipuya mu hil chu ka clear le reng chin kum tam tak mungai lo ang mai kani alo har chuan min ron bana pom chu du viau ma ila doctor ten an phal box si lo ka chai taringota anwi chuan nu ta ni chuan alom om chin sin apa mu chuan pom chu ngen le a chap ta vak vaka doctor chu pom kan dil ta a alo phal ve mai keima pom po du lo apa pom chawa du rewa Niki chuan a pom mu hil chaka ka mut thila chwa to ema wang chuan sofa a chuan kamuwa ka har chwa chuan kabula Niki chu lo mu ve ya a mel chu ke en chianga a mel pa takte a khabe mul to siar siar te hian a mel thatna tilang chianga a muinal zette zoite te chuan a mui chu ka khoya kanui sen sen ikuti da son lo chuan ka fo pangche ka phut chiang lutuk mit ka ching le ta dai anui re po ka sha ma se ka zak lutuk tlat lovely imit coming la ati pon coming ngam lo shim shim lovely ti yamin ko khan ka thin phu tirang hleya ka muya chuan alo fop ta thut mai boipuya chu acha ta ka wang chuan a topa boipuya lam chu ka pana miron ban chuan ka lo poma ma se apa mu chuan alo ngen Niki chuan a ron pom hal vata a bei hlu hluwa apa lo du nei box si lo doctor ten che kan tum pon apa korbana wan tlat acha na sat ema wang chuan Niki chuan nakin hei lo check mai don ya ati ta topa ke hi ka thengil chang lutuk vo in hi boipuya tharuk na lo ni ve ther to a Niki bula ka vashil chuan alom ve hleya boipuya pon chopa ngai ei ve thei don ta boipuya po chasot hleya naktuga kan chuak thei do dona boipuya chu apai na om renga tu mala ka du box si lawa ke po min du chuang lo Niki chu ha to nga tang chu ma se a mela eng ma tilang ngai lo alim mel min mu se abok zana lo ni chuan boipuya chu tlei lo hleya ka poma du box si lo apa kor chu bon tlata a chap na sa to si kamang ang ema wang chuan doctor ka va kau taringot doctor ina check zung sunga apum hina ti dewanyang na chok na kan pe nga zia mayang addiction ngala boipuya chu chap na sa hleya kamit tui lo tling ve pam rei lo te ya chuan amu hila nik vamuro kalo vengang ka ti pon amu du tlat lo kalo meng zo kang vamu zok ro ati tlat boxi kan pani chuan kan thu ngoi renga phone ke en le zeu chin kamut thule china vamu mai ro Niki chuan alo ti supa khuma chuan mu in kamu hil ngal Niki POV a muye ti chele chin chu ke en du hleya awadu om tak fop lo turin ka vain sum na satak boipuya lo cha wakawang chuan boipuya omna lam chu kapana kapom chuan mi ron wi sen sen nute cha kanyang chap me la puta daya Nancy omna lam chu kapana alo mu hil tui khop mai
akor chu ka pot chawa boipuya chuan nute chu ningal dok tu ka Nancy la chu lamu hil tui hle a boipuya po mu hil ve ngal mai asira chuan kamuwa thil tam tak ka ngai tu a Helen hi engtin nge ka ti masak parang ti hian min la ti boy reng bok kasam chu ka huile papa Unknown POV Hey Shero Nancy hi kata tur chuan nang chu niki hilau ti boy char charang che kama ami me cha chu lu bu ngata Nancy ke ma ta tur cha to ma ta tur ani lawang kata ni lo chuan a thi zo kang Nancy POV Kaming siara kabulamu pani chu ka en renga anvan du dun reu tak anin ko a boipuya chuan pa chu buan tlat boka intify turin bedroom ma chuan kaluta kamai ka phi a hateno tin kein bol ngal dai kawa chwale chuan an lo thau to a niki chuan boipuya chu lawin fiam puya an lim dun khop mai kalau en ring lai chuan niki chu kalam lo hoin miron nuya vo in kan chwa to do na wang chuan kein pek fel mol mol bok doctor pon boipuya chu lo cheka acha to lu tuke atia dar som pani vela chuan damdo in atang chuan kan chwa ka nikia in lama chuan kan oma karle vela chuan mizoram lama kan ho to dona niki tinen chuan kan leng ho sia a tui pui zau tak ka mu chuan avan moi tak hetiang hi ka mu po ka suang to ngai lo chu atak taka ka mu veta tui pui ka lo thlir reng lai chuan ka hnung lama tingin niki chuan miron ko a kadara chuan a khabe lo ngata amoyem ati supa lo bu ngatin moilutuk kati chuan kabianga lo fob zewa kanui sen sen jep me lo chuan ka hlim veng venga boipuya po chu lo nui rak na save hleya midang local te chuan min endu hleya niki nen kanin kaya boipuya chu mu hila nitla enin kan pani chuan vaibuta chuan kan thua nitla tur sen moi zet chu ka en renga tuila a phone book nen a thlamwan thak hle Mizoram kan thlen chuan niki chuan palai lo tir ngala remi patin an lo dong songa ka u ka wabia khan poisan lo phut le a ka thin rim hle a remi pa ka washil chuan ka fanu anginia iman po kan dongang ati khan kalom hle a ka mituyet la hial bok palai voi ni an kal chuan ani vel pon ruat to thlathar ni sari hian an ruat ta a manhlan nia chuan ka buai ve hle a chung khat laina ti ka nei vak lawa wang chuan mitlem te ba kan lo kal lo kanu le pa dam se ka ti a fanuin pasal ka nei don te hi an lom don te reng nen niki chuan kanin nei thil tur vel chu lo buai pui veka in nei thom no po lo buai pui vek engma ti ngai lo thu sei ma che ka chom tur chu reminen kan lei hloma Nancy min kau tu wang chuan hnung lam ka hoiwat Eric hi lo ni renga Eric nen hian te chang to in kanin kom to a ma se apa na thila wangin mun dangan om ta dai khania tuna ka mu thu ta wang chuan ka ham hai hle a atet lai chuan a mel tha hle a tuna pola mel tha reng nangi damem ka ti chuan dam chang lu tuk nang jok ka dam thu in ka changa Eric khoya ngei no ma ka ti le chuan bong ko na kan oma nang hi pasal nei tu mem thlathara ka nei do na lom local ve ro o ole thil ei howila ati chuan ole katia restaurant chang kang ve te wa chuang kan chola an ei tur la chula tui em zui thil kan ei zo chuan ina kan ho wata ama chuan Eric hi ka duru thin ma se ke ni ta na san e ma wang khan ka in thup sham zel in kan thlen chuan boipuya chu long mu hil to a naktuk mai hi man eyani to wang chuang kan boi hle ya thil tam tak ka ngai to a niki chu ka du ma se min mol tlat tu oma wang hian lau thona ka nei thlat zel rei lau te ya chuan kamu hil ngal mai ya jing ka har chu ka boi ngal char boipuya chu niki ate in lama choi pheya chume ka siam ngal char chara reminen chau chuan kan cheya a ha thlak angreng khop mai dar khata lauri der to in thak sokin in chunga ka chhowata niki te chung kwa pon lo om to a nikin miron mel zuka anui su kani nei ni po lo ni ta der mai
kazam hlea remi chu mau chiana ka mangdo na aphur khop mai min chei zo chuan dar thlanga chuan ka in en china hetiang tak hian alo nal thei ani hi biak in kan thleng chu mi puyan lo tam khop mai remi pa chuan min hruai lu ta mi pui ho chuan lo ding thapa mai chama mi pading chu kamel kara khovel zong songa chuan mi pa mel thapiraniang anui ver vera ama lam chu ka panzela amma a tak chuan ka ding ta pate a chuan ka ku chu niki kuta chuan min hlana pastorin thu chamlai te chuan uluk takin ka ngai tha pathian in azom to chu mi hringin then su se ti thu ka thin lunga chuan ka vong thlata in neya zo chuan thla ti kan lak nuwa niki te in lam chu kan pana niki te in julian khop mai mi lan tambok mi la chuan min fiam ring hloma boi puya la chu pi bula ringa lak ka tumpona du tlatlo fing phakar reu lutuk mai phei khok sang ka bun reng bok nen zan lam chu ka tlin to lo kan nu parum tur a chuan ka lu chuan in bol ngalin ka muhal da ya ka mai za ringa wang chuan ka meng chua ka niki chuan mi ron nui sun suna ka lai hlea rizai chuan kan khu ta dai jing ka har chuan dar sari lauri chep to a man mo ze chuan ka tho chuak ngala in noi ka chuk chuan ka nu chu lo tho to a ti pal lu tuk ka nu tho ka lo hei pala in thlashung ru ze chuan ka tia a ho lu tuk ti ma se ka in thlashun na chu bel cha zwal ka nu chu ka pui ngal jung sunga niki chu boi puya pom chung chuan a lo chuaka anwani nang pa fa tak em ka pa po lo tho chuak ve to a boi puya chu nu te ka pe ya miron mel ve ka ra abianga chuan ka fo sak zewa nu te ka pek zo chuan ka nu chuan a lo pom ngal ei rong ka bol lai chuan ka hnunga tang chuan niki chuan miron ko a niki POV company lam chu ka pana office chung ka lu cha chu Helen hian miron nui ve vera miron pan nai miron fop sewa ka ngai lu tuk che babe ti in ka hmuya chuan a lo fop le a zep me lo chuan he nu hi ka nar thei thlot lo inu pui thar chuan asiam nom che em Helen in ati chuan o a kor chu phel mol mola awai tom tak em ka va pan nain ka fop ta nok nok ka Helen la chu nui vur fura ka kor chu ka siam thamol mola Helen po chuak ngal mai Nancy hi ka du empty ka shelaw ma se mel tha ka ti tak zet ma se Helen hian min hi betlat boxi na chu ka thok pa mol mola in ka ho chuan roma chuan ka lut ta wata ka phone alo rik chuan ka ko ta tang chuan ka la chuaka Helen alo ni babe zan in chu mi ron ra puila ngatinge henu hi ka nar theilo ole ka ti supa in bol ngal sok sokin Helen bulakal turin kain siam le ngala Nancy lo lu pon ka met lo shim shim ni khoyang ei kaldon ati pon ka chang lo kalpelin ka ru ma tang chuan ka chuaka kanui miron biak pon chang lovin pon lam kapana motora ka chuan chuan ka khal chuak ngal dai nikia omdan te thut chuan min ti ham hai vek chunzom le tur chuan hei thon thu hi aphwa chop dewa ma se chu ti chung chung chuan ngai nom em em thawania min lo ngai thlak sak zel don nia